le thon thu dang dai le ngei nom deuh mai kan ngai thale dona tun tuma kan thon thu ngai thak tur chu sasham vun damdoi ropui ani theidan ti kan ngai thadon ani chumi main ka channel te in lo la subscribe lo chuan khongai min subscribe sak turin ka ngen chawa tin lo like a min lo share sak tur khan karon ngen bok cheu ni ti kha kan bel zoi zoi ni chu le thon thu kan lo ngai thlatranang War Eagles Lodge kan chua san lai chuan atlai to ang reng hle a Indian stand mais mi te engwangin ngen tha ngai lo ti ka hriat ve tan lai ania simei khu te chu avar po chuaya arsi eng te chu atilang eng lo sot boka no pangjong jong te point thim tham lama thil om te le sawa te po an mang tha te hnuwa muturin an kal chawa atu kalo di chuan mi pano pang te chu mingo no pang te ang bokin anin do lema chuti line me cheno pang te chu an no te lem mangin anin khwal te lema anni chuan sakhipuna tanga siam thom no te an ha a an peilo thak thlengin anin khwal te lema chuti anga in khwal te lem tur chuan an chung te ina te an lenga atopa kan zawain kan pu ber grandfather ina kan kalta a grandfather chuan kan valu lai chuan avai pel lo peta ma se sira chuan da thuaya chuta inriam sasham vun hi damdoi ro pui takani sin kan indomi ten sasham vun an hak te hian an van nei hle in kan thame thina ma se eng tianga lo ro pui hle nge ni ti chu in la hrelowa chuwang chuan ka hril don cheuani kapu po ala pian ma dai man lai hian kan hnampui tlangwal pakhat hi kongtin renga hian awan duai em zel maya tu hmeichhia ma in pasalatan an du lova a chan po an ei tur le an hak tur siamna turin sa akap tam ve hlei theilova sapel tura a chua piang hian a thalngul ati tlia lo le a fei ati tlia ke bo ani zela heng pahni te hi a thleng lo ani poin a sakor chuan atluk puya a intena zel thomaya mi zong zong chuan a chanchin soin a van duai thei zia te an soin a samai thina ama chu mel thatak chu ani na a van duai thei em awang chuan thian pul puk po anei lova chu tiang laka adam thei da tur dam doi anei thei te a be seya atum ve viona chu tiang chu a thleng thei bok si lo anua phei chuan anun dan poin a that lo pha hle maya mi te la chuan englai po mai hian an khongaya atopa phei chuan a hminga van duaya ti in an thak ta der maya chu hming chu benga lo ri thina tan chuan a thalo hle mai le ngala a hun tam jok chu ma nia te kwal vel nan a mang ta jok ani tu kha chu lui kam sira hian peter pakhat thinglo fom lai me khi a muta a van duaya chuan hankal pel mai hi tuma ma se chu peter chuan alo bedinga engwangin nge email thatak mai kha lungai meli putira enga nge i bit thatak mai te kha poiti tak ang maya alan le ti in alo zota tlangwal chuan a chan chu ke hi van duaya ka nia katan chuan thil reng reng hi akal dik ve thei mi alova englai poina ni mai damreng po hi ka du to lo ani a chan po ka thinlung hi aswal tel tel to mai sia ti in a changa peter chuan minron zui ro atia tlangwal chuan azui tani nakina chuan peter chuan thuturin atita a chuta hnena chuan min lo ngai thlate hesak tur izir masa phot turani chu hla chu hei hi ani atia hlamak danglam tak mai hi asata a chu a hlasak chu asanona atopa chuan tlangwal po chuan a thiam nal ve ta hle maya chuta peter bok chuan tuna chuan ti tura ka ti ang che in ti ang che chuan engtik nia emo chuan i thinlung chu a hlim nge yang atia akorfol kar tang chuan sajuk buna siam phekhok le iplian lo taka sarep chu aron da chu aron phora hei lala phekhoki bunla sarep te hi ei turin labok ro hlataka ikaldonia helui hi zo thazela beaver khopui ro pui tak i thlen ma lo chu kal zelang che atia heta beaver ti hi tuia khosa sazu chikhat
ania beaver ti hlirin ka ron sei don ani chuan Peter chuan a sei zela an khwalbuk chu alianin a mawi hle ania an khwalbuk len zia I hmu atangin chu khwa ngei chu ni ti I hre thei mai ang chulai hmun I thlen hunah chuan rei tak chhung chelovin I ding phot tur ani ti chuan hla ka zir tir che kha I sa tur ani I zai zo hunah chuan beaver te chief khovel pungpuya an ho tu ber I hnena alo kalang ani chu a finga I van nei theinan enge ti tur ti a hril theiang che chumi hnuah chuan ka pui thei to lawang che ma se beaver var hril che chu ti la a chan zot kher suang che tuna chuan kal toro huai sen hleang che atia tlangwal chu akal ta nga la kal thui hle ma sela ala no pangin ala chak tha hle a luidung zo chuan akal zela akal ha to boka beaver te khwa enge moza chu akal thleng to a ma se ala chol lova a chan po an khwalbuk te chu an len lo wang ania Peter khan khwalbuk lian le moi tak tak te I hmu chuan ka soi khwa ngei ani ti I hremayang ti khan alo hril to bok nen chol lova a chhuna zana kalawang chuan a ke te po a kham hle to a ma se a thinlung chu huai senin a tuar chhel tlata Peter thu hril kha a ring em mai bok ani beaver khoro pui chu ani thumna tlai lama a thleng ta hlol maya he khwa zet hi chuan an khwalbuk te chu a hma a alo kalpel to khwalbuk dangte nena khai khin chuan lian le ro pui tak tak te an ni hloma an kem lai taka chuan tiang lian tak tak a sak khwalbuk rap thlak tham khopa lian hi omin avelami te zong zong ai sangin ading lur maya a kyang vel zong zong chu a fel thlar maya a fai zela chu ikut ang mai fai aniang chu van duaya chuan chulai mi ngei chu beaver var khwalbuk chu ani ti a hria a topa chuan khovela beaver telal chu azong muta ti a in hria chuta chelovin rei tak a handing phota anua a hlathiam thar chu a sata a reilote a chuan beaver var ro pui tak mai chu hnena alo kala engwangin nge khala khai saka unau pa enge kala ka tang hiani du le khala kha a hmain mihring in an sak reng kala hrengai lo boina I to ka ni nge yang a ron tia tlangwal chuan ke hi van duaya ka nia engma hi ti dik thei ka nei lova eng hmeichhia ma nupui tur ka mu ve thei lova sapelna la ka thalngula tlia lo le cafe tlia ka damdoi that lo wangin mang ka nei thei lova mi ten min hmangai lova no pangdam lo an khongai ang me hian min khongai a ti in a han hrila beaver var chuan apoi ka ti pui hle mai che ma se unau pakayo te iwazon mu mai anga yang ani chuan old man's lodge putar te khwalbuk omna a hria a khala kha iwasak chuan iduang chu ati sak mayang che he tiang hi kengla a chan po izin kong tur chu a thui sia he tiang nen he chuan tuipo tlalovin idai kai thei mai ang ikuta ichel reng chung chuan chu zong chu ke chuan itan ka ti sak thei che ani e atia ti chuan tlangwal chu luidung zo in akal ta a khothlang lama chuan ni po ahniam hle maya ani lina chuan tlangbula coyote lo om chu awa hmuta a rei tak coyote a han en hnu chuan Peterin hla alo zir tir kha asale ta a asak zo vele chuan coyote chu abul hnai taka alo kala anera chuan enge thilom zia engwangin ne khala kha isaka mihringin khala an sa kha kala hrengai lo reng enge kalaka hiani dule ti in alo zota van duaya chuan beaver var hnena alo hril to ang zong chu coyote chu a hrila chuti pa chuan a thu soi ti chiang thei turin beaver te chief in tiang a pek chu a hmu tir boka karil atram hle bokani a chan po Peterin sarep min pek te kha ke zo vek to bok sia atia coyote chuan ngoilok ro ka urau paching hnia khan thu ro thau thade umai a that deuh chia I chanchin le I boina te chu ka han hrilanga tlemtal chumin pe ve mana atia ti chuan sa dil tur chuan a kalta a
chutia kal hlan chuan chu tlangwal chuan a ke kham le sil tak to mai te chu akyang luya chuan alo sila relo te hnuah chuan coyote chu sa nen alo le ta a tlangwal chuan mei a chema a sa hem te chu an lum that ma in a then te chu a ei ngala a chan po a ril tram to em wang ania ai kham hnu chuan coyote chuan tuna chuan old man's lodge chuan ka hruai to ang che atia khua a thim to na a anin zui ta thowa an culture chara cholvin phaizol te tlang te ramhnoi cha tak te kalpel zelin lui engemaza an kan boka atopa chuan tlang lian tak bula lunghmuna hian puk alo oma chuta chuan an kalta a coyote chuan a chunga son putar chu iwa hmuanga ani chuan thil hriat du chu alo hrilh theng che atita a vanduai chu lunghmuna puk thim rui mai ma chuan rei taka dinga a chan chu a hlau wang ania ma se coyote betura han hoilet le chuan ama chau chuan alo om to ti a hreta a coyote la chuan a hna te thozom le tur chuan zan thima ngoi ringin alo kalsan dei mai hi alo nia muang chang le film khur takin tlangwal chu puk lama chuan a wak phei tran ta a thim thama chuan in da phei zela alung phula chu lamna hmuna tom khuang benri kang mai hian a ri tlut mai boka ma se topa chuan puk chunga mei eng hi awa hmuta a puk bang lunga te chuan hlimthla lam ang hi asu do meya mi ten chu tiang chu thlasang te an ti thina chu athil mu chuan ati hlau hle maya ma se han in chian chuan mei omna lam hladeu taka hian mi pakhat thu hi awa hmuta a chu pa sam chu vur ang mai varin a sei hle mai boka a mai chu akum atam to hle ni ti hriat tak mai hian a chuar na sa hle to mai boka thomhno po halloween abula mei al chu phelap plopin awa hmuwa wang changin tlangwal chu tho chuaka a thin lunga hlohna na satak nei chung chuan mei eng lam chu apana mei eng in alo en phak ta tia chuan chu old man chu alo dak chuaka engtin nge tlangwal ke hi old man ka ni e engwang ne ilo kala engei du alo tia ti chuan vanduai chuan old man hne na chuan pitar le beaver var le coyote te hne na a soi to ang te chu a hril ve le a thu soi ti chiang turin beaver varin alo pek tiang chu a hmu tir boka old man chuan zuro ti in avai bel chu ami khwal tlangwal chu a han pe a engemaw chen an zuk hnu chuan old man chuan ti tur ka hrilang che he tlang lian tak chhipa khian thlasang mi tam tak an chenga an chief chu chimbuk ro pui ania he chimbuk chau hi iwan le na in thlak danglam thei dan tur hril thei tu tur che ani chu alo hrilang che I hlau lo ani chuan he thal hi kengla chung mi te bula chuan kal ro le hlona tel lovin an lo hmu ve le che hriam hrei nei lo ti hmu tir la tuna kal ro le atita a ti chuan zana chuan vanduai chu tlang sang lampan chuan a kalta a kong chu a chheng che hle maya mar thli lo thoreng mai chuan a kut ke te chu a ti khong lo chawin a hmai te chu a chem thip hlur maya ma se tlang chhip lampan chuan a kal zela a panna lama la chuan chhum thlipui paite om thupin thlasik ani reng mai boka a vela te chuan vur a om pong ther thur maya chung vur te chu thli te chuan tlangwal chu a huai moti mai tur hian alama chuan aron chem phei vela chhum te chu an mu hil an lo hara tlangwal chu an ron bo a hma a in zan chu ati thimbelin ati re zwala ma se tlang chhip a thlen chuan a han dinga chhum kara chuan han hoi vela chu ta le a vela chuan mak tak tak a zai ri hi a hreta meya rei tak chung chu a zai tu hmel hmu thein a om lova a topa chuan chhum te chu an kianga thlasang tam tak mai lulian le che tak tak nei te hian an lo hual to mai hi alo nia vur bo le ya chuan an lo thu biala vur tla chum kara chuan a then te chu lungpui chunga an om boka indo hla ang tak mai an sakte awang chuan tlangwal chu hlavin ading tareng maya
abiala an thutna lai taka chuan chimbuk ro pui tak mai chu a thua ani chu an chief chu alo nia chuta le chung thlasang mi ten van duaya an hmu vele chuan an fei taking in alam panin an tlan tamaya an chimbuk chief chuan top ro u ti khan ron au tuar lo pheisela chuan an that nge yang chu tlangwal chuan kut kuang kwa chung hian engma hriam hrei ka nei lo ve local ula blackfoot thi dan lo en ta chu ka hlau hlei nem chu alo tia chimbuk chief chuan ho hriam hrei nei lo te kan that ngai lo thuro ka fapa engei du te min han thil ta che engwang nge hela hian ni lo kala boina inei ani nge yang ka mei hi min ron zuk pui tur aniang alo tia van duaya chuan chimbuk chief nena chuan Peter le Beaver le Coyote le Old Man nena alo hril to te chu a hril vele ta veka adik zia tarlan nan Beaver in apek tiang le Old Man in thal apek te chu a hmu tira chimbuk chief chuan a thae ka tan pui theng che ma se ma sain nangma in tan pui phot tur aniang he thalngul hi la ro le thalngul damdoi ani hi ti chuan thalngul tliak lo tur le thalfang that tak le ngil tak i nei don ani tuna chuan he tlang atang hian chukla lui i thlen hma lo chu kal zela chulai lui i thlen chuan alo thim hle to ang ma se kong chu i hremayang chuta lui i hmu na hmasap ber kianga chuan lapo thingkung lian deuh i hmuang chu thingkung atang chuan lui chu a chuk zawngin i zawh zelanga i bul lawka tui per ri chhuai i hriat vel hma lo chu chawn suang che tui per ri i hriat vele chuan i thawm hriat na lam chu rang takin i kap dawn nia chu tianga i tilo ani chuan i van nei ngai lovang ka hril ang chia i ti ni chuan tui ti per tu chu tha ani anga a vun chu i la anga englai po in i hatur aniang tui ti per tu vun i hak chuan van nei na a pe dawn che ani chu chuan tu po ati van nei dawna chu i mi te po i hril theiang tuna chuan kal toro khua avar trep to a kan mu dawn to ani atia tlangwal chuan a thalngul thalfang le tiang te chu kengin a che chuak le tanta a nilengin a kala zana po chuan a kal zela a topa chuan lui akama lapo thingkung lian tak lo omna chimbuk chief in alo hril chu a thleng ta hlol maya thingkung atang chuan tlangwal chu in herin thima chuan lui dung chu a zawh thla tanta a kongpo a hmu thei zela reilote a chuan tui per ri chuai hi a bul mai a chuan a hreta a chu vele fing tin a thal chuan a thawm hriat na lam chu a kap thuai maya chu vele a rele ta hmak maya a han ding wangwanga thawm angai thla a ma se engma hmu lo mai baka thawm engma hrelo boka chuta chhum kar atang chuan thla alo chuak ta thla eng chuan chulai lui chu ron chhun vele chuan engram saimoni thi to hnu tuia lo lang chu a hmu ta a magic tiang hmang chuan tlangwal chu tui atang chuan a chuak ta a chu ram sathi chu a ke a chelin a hnuk chuaka sahram hi alo nia tlangwal chuan chulai hmuna la chuan a vun chu a hik ta ni chuti lai chuan hnim buk phena chuan ching hnia hian sahram sa ei tumin alo chang ve ran mai boka chu tlangwal chuan phal takin alo pe a chan po Coyote hna a ching hnia in sahrang a pek kha ala hre reng ani ti chuan tlangwal chuan sahram vun a lip zawh ve le chuan a vun chu a dara bang liama ril ruang thol tak chung hian an kholam panin a hawta a ma se a hawkonga hmun rem tak mai a hmu chuan a chawla ria buk te a suala chuta chuan a muta ni zana chuan mumang a nei ta a engkim chu tha takin a tan chuan a awm ta ni chu ni engemaw zat a kal hnu chuan a chipui te awmna chu a thleng ve ta a sapel tu pasal tha tak alo ni ta kan zinga chuan chief ro pui tak alo ni le ta boka kan chi te zinga nula nal le hmel thaber chu nupuya aneya a chunga chuan englai po in a felin a tha ni fa tam tak an neya a hmingpo indona mi ro pui ti in kan threng to ni khati zong kha chanchin ka hril thei chu ni tin putar chuan soita ni
kha zawng kha ani e tawp ta.